Good morning April te is back welcome back to the channel vaini 23 a ni a dar 15 a ni a hei pack fel vek tawh a kan mutna hi a tap a ni lo a kan ti fel nghal a hei cover te kan phelh a heng zawng hi kan bungrua a ni a kan nuin bag pack a nei bawk a Air India a ni a kei 50 kan keng thei a. Chuan tluang a kawng e tluang inchungah chho a tluang lo kal rawh le tluang a ka subscriber sticker ka pe dawn ni a rawn thleng a kan thlen inah umm. Tluanga hi footballer a nia footballer tur a nia khaw lo hai teh le a fel a nia chuan sticker ka pe ang ani hi ah vawiin Thursday te rawh Saturday an lo hawng te rawh ah fel deuhin a awm dawn a ni a nu leh pa thu awih tur aw a lai ve deuh a nih hi a hma chuan a lai miah lo a nia a lai ve deuh tlat. Hei kha kan la dun ang tluanga nen hian umm. Hei room ah pawh hianin a hrim hrimin ka ka video hi en deuh rawt a ni ti hian hei hei pawh hi ka video a nih hi ka video en nasa lutuk a tluanga hi a dik a ni han. Ka han zei loh khawp a e. Nu i phone hi maw a hot ur mai. Umm. A buaipuia ka aw fik dawn a ti sticker e u buaipuia ta tur chu ka pe ve ang che aw aw bawia i u bawia ta tur chu ka pe ve leh ang che pahnih ka pe ang che nga i u bawia lo pe ve bawk ang a fel a nia tlangval fel tur a nih hi. Lehkha zir char char Kolkata pawh maw le umm awle umm tichuan ahh kan flight hi 1:15 bawr vel nia tunah hian uber kan ko mek a kan chhuak ang a vawiin chu air india bih chian a kan nei ang air india ah air india kan chuang dawn a maybe the last flight between Kolkata and Aizawl keimahni bikah chuan nakinah kan la sawi chiang dawn a ni air india hi. Aizawl ah thlawh tawh lo an tum deuh a chuan tichuan kan sawi fiah dawn nia phei phawt ang airport dar 22 leh minute riat a ri tawh a kan security zo tawh a ka drone battery in ring hlala min zawt kual nasa tawh a security ho in tichuan khu kan thlawhna tur a nih ka ring tawh a gate number 21 ah tunah hian kan awm mek a air india a ni a air india ni chin a ka sawi ang khan air india hi march ni 18 ah Aizawl to Kolkata hi a tawp tawh dawn a air india hrim hrim Aizawl a tawp tawh dawn a. Ih keimahni bikah chuan tun hnuaia an Air India Aizawl thlawkah chuanin he bak hi chu kan thlawh ka ring tawh lo a Air India tawp tur a uiam em em a chhan chu aw thil phurh theih te tama kei 25 kan phur thei a indigo kei 15 chauh a ni a tichuan khu khu kan thlawhna tur a nih ka ring a tunah hianin ahh eng eng emaw te a han check vel a thlawhna hrim hrim hi a thlawh chhuah hma te eng ah hian engkim full check a ni thin a. Engtin ah kan sawi dawn nia tichuan umm hei Kolkata airport nia mipui chu ka la lang vak lo a gate hi tam em em a gate hrang hrang a awm a a thlawhna chhung atangin thlawhna chhuak a inhmu dawn nia ah vawiin a kan tlawhna zawhna tur hi a 3 19 a ni a ah a 3 19 a ni a airbus company a ni a a thlawhna hi kan sawi lawk ang a ah a maximum speed hi a pawimawh thin a 871 kilometers per hour in a thlawk thei a ni. Darkar khata kilometer 171 a chakin a thlawk thei a tin ah a weight ama eng nge a thlawhna rih zawnga hi ah kg 35 a ni a airbus company a ni a a 320 te nena chhungkaw khat vek kha an ni a tichuan aw sawi leh sawi ka sawi tawh ang khanin ah ka sawi fo tawh angin Kolkata atanga Aizawl inkar hi minute 55 atanga darkar khat inkar kan thlawk tlangpui a tunah hian ah a tui an thun mek a nih chu umm tichuan Air India hi ah Tata company in a lak tak avang khan tunah hianin ah Mizoram te pawh hi a tawp chhan deuh a an sawi kha a ni a a chhan chiah hi anmahni thu chhuah engmah a awm lem lo a chuvang chuan kan sawi fak ngam bik lo a ah. Chung vel chu ni tihian kan thlawk chhuak ang a ih thlawhna hrim hrim hi a thlawh chhuah hma hian hriat ve mai mai tur chu pilot te leh captain leh co pilot engkim check list an nei thin a chung chu an check vek hnuah an tawlh a chuan runway a an taxi lai pawn khang check list te kha engkim kha an check thin a uluk taka tih a ni a tin ah an sawi danin Mizoram a bikin Lengpui te airport tum nuam tak a ni lo a chuvang chuan ah pilot hna zawng hi an tir lem lo a ah khatiang deuh bik atana special deuh bik a an tih deuh te kha an thlawk an thlawh chhoh tir thin ni te pawn an sawi a ni e tihian kan thlawk chhuak ang a nakinah thil tul ang te kan la sawi zel dawn nia awle tunah hian kan thlawk chhuak dawn chiah a ah a speed a turbo speed nen rawn ti mai ang kan hriatthiam dan turin tlan mek a ah kan chhuk thlak lampang khanin a take off speed kha min rawn zawt a thlawhna heng kan a zawng zawng chu ka hre bik lo a heng kan thlawhna kan chuan ho thin tlangpui a take off speed hi 250 kilometers per hour plus 250 kilometer darkar khata kilometer zahnih sawmnga a chak a a tlan lai vel tak hianin a thlawk chhuak thin a ah chu chu thlawk chhuak ah thlawk chiah thlawk chiah tikhan tihian aw chumi ri tu tu chu chumi ri tu tu chu hlauh loh tur ah enge hydraulic hydraulic ri nih chu aw ri ri thawm awm vak vak thin hi chuan ahh tin a lawn chho char char ta a climb a climb char char ta boruak ah khan tichuan feet sing hnih leh sanga vel a thlen chhoh hnuah auto pilot ah an switch thin a ni chu chu thlawhna thlawh chhuah dan a ni a boruak hi thiang vak lo a umm tihian tluang takin tha takin kan take off e nakinah ka rawn titi zel ang wow. Hei tunah hianin seat belt sign te an off tawh a refreshment an rawn serve mek a hei vawiina kan refreshment tur a ni a indigo ah hian kan hriat tur chu airlines a inang lo a indigo ah hian hetiang hi sem a awm lo a ahh air india ah hi chuan an sem a kalkat leh ehh kalkat leh Aizawl inkarah chuan hemi sandwich hi an thleng an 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 sem a ah hei te hi a ni a chuan tunah hian vansang dum pawh pawl mawi em em mai a kan thlawk mek a ni a smooth khawp mai thlawhna pawh kan ei ve lawk ange ah tia kan thlawh lai hian eng eng emaw kan sawi ve lawk ang a ah hei kan chunga mi hi a chung kan seat chung chiah a mi hi A_C on na leh off na kha a ni a a video ka lo ti lang lawk ang a hei hi ka tih chhan chu la chuang ngai lo te in lo awm palh takin in tana tangkai ka ring a chuan air india tih lah aw air india hi kum sawmkua kum sawmkua lai upa a ni a he airlines indian airlines ah hrang hrang ah chuan a lian pawl tak a ni a ah tichuan tunah hianin domestic bik ah hian india ramah hian za leh hmun za leh hmun za leh pahnih ah an service mek a chuan international ah chuan sawmruk hmun sawmruk bawr velah an service bawk a tichuan ih eh india ram chhunga airlines ho ah chuanin foreign country a service enge aw tam ber an nih chu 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 air india dinhmun a ni a tichuanin kan buaina ber chu mizoram ah a lo thlawk tawh dawn lo a umm a chhan hi ka hrelo a ahh tata ina a lak let avang hi ni an ring ber a tam ber chuan aw tata tata in tunah hianin air india thlawhna tur nasa takin a order mek a zali leh sawmsarih thlawhna zali leh sawmsarih bawr vel a order a chungah chuan boeing te airbus boeing leh airbus a ni a nia tunah pawh air india hrim hrim hian boeing leh airbus a nei ta chu chu hei dreamliner kan tih ang chi maw thlawhna lian a tih te pawh kha a order thar leh a zali leh sawmsarih vel thlawhna chu pawn a nia a tam dan tur chu maw a to dan tur chu eng nge in lak thar a tum nasa em em a ni tata ina an lak let leh hian air india hi a lo awm eng nge a hmu chhuak tu chu G G R tata tunge hming ka hrelo tata a ni a tata airlines tih a ni thin a chumi hnuah india sorkar in a lei a tichuan tata in a la let leh tawh ta tunah hian chutiang bawr vel chu a ni a umm history ka hre vak lo chu chu a ni e ahh a uiawm dawn khawp mai tunah hian aw a descent dawn tan a nih ka ring a. Ah a thla te pawh a rawn a rawn chhuak deuh tan e. Umm kan tum tep ang Pathian zarah dam takin kan thleng tur a ngai ang. Saw a thla saw in hmu em a kang var tawh a chuan nakinah chuan a rawn tawlh thla leng a a thlawk hniam tulh tulh dawn a ni. Tunah hian kan tum tawh dawn mek a seat belt sign te pawh a rawn eng leh tawh a chuan tuna kan hmuh mek hi skyline skyline an tih saw a pawl leh a dum in line phei zai zai sa maw zawng saw skyline tiraw skyline an tih ang kha a ni e kan tum tep e umm good. Thank you. Bye bye. Bye bye. Thank you. Bye bye. Lengpui kan thleng tawh. Huh. Mahnia Nepal atang a hetiang ang chu a nia aw ATR hela mahnia Nepal atang ang kha a nih saw ATR Alliance Air. Trolley trolley awm leh awm lo kan en ang hei G twenty committee turin ka rawn thleng ve chiah a. Trolley awm em en ang la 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 Này G20 G20 preparation nih hi. G20 hnuaia sub committee pakhat Mizoram hian kan thleng ve dawn a. Hei heng zawng zawng te pawh hi preparation vek a nih hi. Ah. Aw hetah khan la nghal tawp thei. Aw aw a intlar nghal sap sap saw e trolley pawh awm ve tawh alawm hei kan haw hmasak tak a chuan maw kan va inzawn a thlawt a. Go go and sit. Hei airport kan chei Yom deuh. Carmelita pawh a rawn thleng tep a. Kal. Phone chhin teh Lalvi a chu Oi Saw Tlai kha lo biru leh tawh À khawi dah vel Hei vel a min awm hmuak a nih hi phawngpui atangin Record e Aw Lengpui chu hei kan chhuahsan a ahh a airport ah anih chu tlai hi tlan chhohna tur ni awm tak a ni ka hrethiam ve chiah lo tlai thil kan ei lawk a kan ei zawng a kan chho a ni mai ui kan tlawh lawk dawm ticket hi ui kan tlawh lawk dawm.